Christian Vanram kong zo thu bung som ni pathum na tin an pen swal tran tira leilon kha an vathen chuan mi te an pen swal lo na tur le miliana kuta lu na dal turin chinchhiana siam an tum ta a chuti chuan lungan phuna apanga chuan hemi pia lam kong hi rin hlel na in milian beidonga Vanram lal hmusit tu omna ani a ami thiang hlim te chu tiboral turin azong thin ti in an ziaka chung hnuwa chuan chumi konga kalmi tam takte chuan chumi ziak chu an chiara chu thil hlo om tak chu an tan san thina tin chumi an ti zo chuan hla an sata a chuti chuan an kal zela tlang nuam an thlenga chu tlang chu tunma a kan soito ram nei tu lal kan ti ta kha ani a chuti chuan mun te le thei mun te grep mun te le tui khur te en turin chu tlanga chuan an han lon chowa chuta tuite chu an ina anin bual boka grebra te po chu an du tokin an eya tin chumitlang chipa chuan beram veng tu te an beram vengin kongsira chuan an ding hloma chuti chuan Christian le beise chu an hena chuan an han kala ha ti shat fashanin an tiang rin chanin an han dinga hetlang hi turam nge ni in beram ven te hi tu ta nge ni ti in an han zota beram pu te chuan hetlang hi Emmanuel ram ani a mu phak leka khian akhuha oma heng beram te po hi ama ta vek ani a heng hotan hian anun apeto ani anti a tin Christiana chuan he kong hi Vanram kalna emni ati a anni chuan ni e anti a Christiana chuan heta tang hian engtia hla nge lani ang ati a anni chuan chumi hmuna thleng nge nge tur lo te tan chuan hlatak mai alani anti a ani le kong chu amuan om nge hlo om Christiana chuan ati le a berampu te chuan chan him ni tur te tan chuan amuan oma thil ti swal tu te tan ero chuan amuan om lo an tan tluk na ani anti a tin Christiana chuan mi chau te tan heta hian cholna omem anti a anni chuan hemitlang lalpa hian mi khwal te lo lom the ngil lo turin mintira chu wangin inhma a son mun thatak a om ani anti a tin berampu te chuan anni chu Vanram zong mi anni ti an shat vele chuan khoilama mi nge anni te engtizia a chumi kong chu ron hu nge anni te le engwanga kalzel du anni nge ti te an zota chuta chuan mitlem te chaw an mel mu tir turin an kalsi thina berampu te chuan an chana te an han shat nu chuan an lom hle maya an hmangai hle boka kan lom em a cheu anti a chung berampu te ming chu fingate shetamate venthiamate mitakate anni chumi te chuan Christian le beise chu an puan ina an try luta e tur te an pe a tin an hena reilo te tal kan hena omveri ula kanin mel sha na pu ani anga hetlang nuama hian intiharin indi thamwang veri ro u anti a tin anni chuan chu an remti a an tlai to hle awangin an muta a tin kamumanga chuan atu khwa alo war chuan berampu te chuan Christian le beise chu tlang chi pa lon pui atan an soma tin an hena chuan an kala kong tluan chuan thil thatak an huzela tin berampu te chu anin birona hemi te hi thil makan entirangem le ti in tin rem an titlang veka chuti chuan tlang chi pakhat diklo an tia chuan an hruai ta a chumitlang chu asang hle maya ti chuan a chi pachanga a hnuai lam chu an zuk thlir chuk tira tin Christian le beise chuan an zuk ena a hnuaiah chuan chumitlang chi pachanga tla mithi tamfe ke somvek an zuk mu a chuti chuan Christian chuan hei engti na nge ni ati a berampu te chuan thole na thu a humina ya le file da thu an oyawanga swal ho te chanchin kha in shalom ni anti a anni chuan sha e anti a tin berampu te chuan khung mithi ke somvek in hmu te khu khami te kha anni mi an lon san lutuk lo na turin le tlang mor lutuka an kal lo na tura an fim khur na turin tun thlengin phum lovin an lo mani khu anti a tin chumi zo chuan tlang chhip danga an hruai le a chumi tlang ming chu fim khurna ani tin hlatak thlir turin an tira an han en chuan thlan chunga mi tam tak an tluk awang le an tol son chuan theilo awangin an mitte adel ti an sha a tin Christiana chuan hei engti na nge ni ati a berampu te chuan
hemitlang hnuai konga hlobet hmun veilam panga pen na leilon om kha in hulom ni an ti a an ni chuan hmu e an ti a berampu te chuan kha leilon atang khan konga oma chu rin hlel na in milian beidonga ina aluta chuti chuan songmi te so mana chuan nangmani ang boka vanram zong mi an ni a chu kong peng chu an lo thlen ve le chuan kong diklam chu abum bo awangin hlobet hmun lama an kalta zoka tin chuta chuan milian beidongan alo mana an ina ashwaya atan tira chumi hnuwa chuan amit a kher chu asaka song thlan hmuna son ashwaya akal san le si a chuta son an vak mai ani mi fingin tu po shereng chunga kong ata peng chu mithi hozinga an om rengang ati kha a thlen na turani an ti a chuti chuan christian le beise chu anin ena an mituite atla zoi maya nima sela berampu te ne na chuan engma an soilo tin kamumanga chuan berampu te chuan mundanga an shwai le ta a tlang hnuaya an shwaya chumitlang panga chuan kong khara oma chu an honga achung chu an entira achung chu han en chuan thim tak le me khu tam tak omin an mu a tin rina satak me al ri ni om tak le mi na tuar aw ni om tak hi sha in an sheboka kat rim te po nam rumin an sha a christian chuan heying ti na nge ni ati a berampu te chuan hei hi shem hun lu na kong ani hi he konga hian mi vervek te an kal thin esawa anga upat man shalte juda anga manizir tir tu shalte alexandra anga chanchin tha soi chiate safiri le anania anga dot soi le je mang te kalna ani anti a chuti chuan beise chuan beram veng tu te hne na chuan chungmi te chu an za in keimani ang boka vanram zong mi anni ti ka sheta anni anilom ni ati a berampu te chuan ni e rei tak mi chutiang mi ni chuan annom thina ni anti a hetianga paibo hian omlovin kalzel ta angni sela engchen nge an kal theyang beise chuan ati a then khat te chuan thuideu fe po an thleng anga then khat te ero chuan hetlang po hi an thleng zo ngut lawang an ti a tin beise le christian chu anin bia a chakna nei tu hne na chuan chakna kan dil atulani an ti a chumi zo chuan beise le christian chuan kalzel an ril ruk ta dewa chuti chuan berampu te po chuan an remti puita a chuti chuan tlang chhip tom lampan chuan an kal ta hloma tin berampu te chu anin bia a hemi te hian kan entlang hi anen thiam don chuan vanram kong khar chu yen ti rang umyang an ti a tin anni chuan an lo chak le maya chuti chuan tlang chhip pakhat theng tho an ti hmuna chuan an shwaya entlang chu an han pe a an entira christian le beise chuan an han ena nima sela ama a berampu ten thilan entir kha an rilruwa la cham renga chuwang chuan an kut akhura an entra theimang lova nima sela kot hung kong khar ang deuh le amun ro puizia then khat te chu an mu ang ringin anin sha a chuti chuan an kal le ta a an kalpa chuan hla an sa a berampu te thuro hlu chu mi te hrian ngai lo thu thil thuk le mak tak in thuk ru chu kan sha tin na omta berampu te ron zot vela imu ang thil mak chu ti in tin anin chendon chuan berampu pakhat chuan kalkong chanchin ziak sa hi pe a tin midangin fakder tu te laka fim khur turin an zila tin midangin mut chhuana hmuna mu hau lo turin an zila tin pakhat chuan pathian hruain dam takin kalang cheu ati a ti chuan kamu chu ka thang harta a christian vanram kong zo thu bung somni palina tin kamule a kamumanga chuan kami mu pa ngai te bok chu kholam panin tlanga ta chu an sukla kamule a chumitlang hnuai lok kong sirve lampanga chuan ram pakhat ta oma chu ram chu chapo na ram mani chumiram atang chuan kong zim tak koi tak alo chuaka chu kong chuan christian le beisia kalna kong chu aron chuna chuta chuan chumiram atanga local tlangwal har tak pakhat aming finglawa chu an chu toka christian chuan khoya tanga local nge ani le khoya kaltur nge ani alo zota finglawa chuan kapu hemikong veilam pangrama piang kani a vanrama kakal don ani ati a christian chuan thil har sa tak tak te po itok ani theya engtin nge vanram kong khar chu lu the in rin ati a mi thadang te ti ang bokin kati ang chu ati a
Christian na chuan chumi kawngkhar chu alo hon sakna tur che in thil enge entir tur inei ati a fing lawa chuan kalalpa du zong ka hria a thadakin ka oma mi thilte ka balova ka tongtraya chote po ka ngei thina sin soma pakhat po ka pachina tin kuddo te ne na po ka pichina churama kal tur chuan karam po karon kalsanani ati a Christian na chuan hemi kawngkhar bula kawngkhar oma khan lut lovin hemi kawngkhar pe nga hian elo lu zoka chuwang chuan nang chuan engang po in ngai ma la rorel nani ya chuan chumi kawngkhara lu tir che ahnekin rugru le philmanga an char mai che ka hlau pui le mai che ati a finglawa chuan chante u nangni hi kata mi khwal na sate inni a ka shadai lo che wa inram sa khodan chu zom ula keipo in karang sa khodan chu ka zomange chuti chuan kan thatlangin karinge tin chumi kawngkhar isoi chu kan rama tang chuan latak ani ti mi zong zongin an hre thewani kan rama chuan kongshi ommi tu ma reng an ompo ka shilo kan rama tangin kongnuam tak kan neya he in murenga chu wangin chumi kong chu shima suila apoi leinem atia chuti chuan Christian chuan ama inbum na konga afin zia amu chuan zoite in achan base ne na chuan ani ai hi chuan mi apo Christian an ni abe sei omzo ka lom le mi a chuan mitin mai hi ring lova an ro china ane na hian thudang kan soile ange kan thu soi kha ngai to turin kan kalsanin kan lo ngak leang atia tin base chuan voi khata soi vak chu tra in ka ring lo ipel mayang khai nakina asha thei tok lek lekin kan na soile jok don nia atia chuti chuan an pela finglawa chu an hnunga chuan akala tin finglawa an pel hnu lok chuan kongjim deuh thim taka an valuta chuta chuan mi pakhat ram hoi pasari in hroi fei tak pasari a hlingin tlang panga kawngkhar an hmu lama khan ron hnu kirle in an va hmu a chuti chuan Christiana chu a khor da chiam maya achan base po chu a khor ta boka ramhua in an liam pui don lai chuan Christiana chuan a mel shat ani le ni lo a han ena hoi kira rin lo na khwa a mi emo anti dewa nima sila rugru man ang main akun lata chu wangin a mel chu a mu fel theilova nima sila an kalpel to nu chuan base chuan han enzuya anung zanga chuan bum mang swal tak pathian thu oi banga thil swal tak ti tum ti zia ka muta a tin Christiana chuan achan hne na chuan mi thatak pakhat henglai vela om achunga thil lo thleng ka sha chu ka hre chuak le ta a ming chu rin tlema ani a khofel khwa a oma mi thatak ani tin hemilu channa a hian kongzau tak atangin kothler zin tak pakhat thi na mun anti chuan na chuna chuta chuan twal thana om fo awangin chumi ming chu anwo ani chuti chuan rin tlema chu keima ani ang bok hian vanram zong mi ani a chumi hmuna chuan han thu a amu hilta a tin kongzawa tang chuan una pathum philmang an lo chuaka an ming chu doyate ring lovate thiam lovate anni rintlema mu chu an hmu vele chuan alama chuan an tlan tawak maya tin ani chu alo hara kalzel tumin alo thowa tin anza chuan alam chu an ron pana vin tak main loading ro an hanti a chutia an hanti vele chuan rintlema chu adang ta sop sop maya lohan be ve na tur le tlan na turin thasui reng reng anei talova tin doya chuan itang ka ipron phoro atia nima sela ani chuan a pedu lok lova chuti chuan ring lova chu a han tlana akor ipte a han zen saka atang ka ip chu a han phor saka chu vele chuan ani chu rukmang ti in out ta chiam maya tin thiam lova chuan tiang lian puin rintle maluwa avawaka ti chuan leya atluta a aluwa chuan a satakin alo thi chuaka chuti lai chuan an ni ho chu an ding renga atopa chuan chu konga chuan mi local thomang rengan shita a tin chumi local chu khongai na liana rin thakwa a mi ani ang ti an hlawa rin tlema chu ama om turin an thei topin an tlan san ta deya chumi nuwa chuan alo hara ama in konga chuan atala talta ani ati a tin base ya chuan ani le ane zong chu an lak sak em ati a lak sak love alung moi omna chu an khoi haulo chung te chu alavong tareng ani nima sela atang ka man ber thin chu an lak sak awang chuan alungai hle mai chu min lak sak lo chu lung moi ani kati kha tangka pot lem azong an lamaya nima sela chu chuan akal na tur chu thlen zo lawang
chuti chuan a lungmawi chu a hral thei kher si lova akalna ah chuan kutte po ado ta hiala a thei topin a beya akal ta zela riltram rengin a om kong tluan ani ati a beisia chuan vanrama alu theina tur lekha an lak saklo chu amak ani lom ni ati a Christiana chuan amak ani nima sela lak zong an lamiau si lo afin awanga athuru ka an mai po an si lo an local chuan a hlawa a khorve nen chutianga thil han thuru na chang hrizia zang reng ani leinem awan neina awang maya mai an ni e ati a beisia chuan alungmoi an lak saklo chu atan chuan thlamon thlak hle ang chu ati a Christiana chuan aman tur anga manzong ni sela athlamon thlak hle ang nima sela he thumin shiltu hian atang kabo awang chuan alungai em a kalkonga reng chuan amang talo ati ani achang zongin han the hil bok takna a han sha chwa chang chuan ril ruwa tang kabo thu bok kha alo chuak le china chumul chuan ati boy chin ani ati a atan chuan abalungai thlak don MVO beise chuan ati a tin Christiana chuan ani alungai thlakang ama ang chuan ke ni po hi ruk sakle hliamin omve ila kan lungai don lom ni lungaya athilo chu amak zo kani kongtluanin alungai thumol mailo chu aril ruwa engma dang a cheng theilova mi inan phak le aron phak tu apiang nena chuan atangka an ruk sak thu le an ruk na munte an soi sak zia te tu tinge an ni te a hril zel ani ati a beise ya chuan kalkonga a in thamon theinan alungmoi a hral lo chu awamak vemole ati a Christiana chuan mia ang mai in thu isoi ani kati enga nge azor anga tu in nge molei po le sakleng le chumi ramami chuan alungmoi chu enga ma an ngai le nem ama po in chung ho laka thamon na mu te chu adu po adu ni heklo chu lo renga po chumi lungmoi chu ati bo hlau chuan wanram kongkhara chuan alu theidon miau si lova chu atan chuan ruk mang ato ang sanglai ai po in a thalo zok don ti ama po in a shereng bokani ati a unau pa enga tinge chuti ema ivin chuni esawa khana upat zok man kha eitur maya ashala tin atan chuan upat zok na kha alungmoi thaber chu ani chuti ani si chuan enga tinge rintle ma chuanin esawa ang bokin alungmoi chu a hral theilo bi kang ati a Christiana chuan esawa khana upat zok na chu hral zong a hral ngei maya chutia ati awang chuan malsom na po achan reng ani tin chutiang chu miswal ti dan po ani bokani tin esawa le rintle ma chu an som po adang ti ngai to bok tur ani esawa upat na chu te khin thu ang mai ani a nima sela rintle ma lungmoi chu chutiang chu ani ve hleinem esawa khana ei turmol angai to a rintle ma zong chutiang ani ve love esawa chuan ril tram thungot angai to a rintle ma zongin angai to ve lo esawa chuan achak zongot lo chu engma ati theilo kathilek lek ani si a he upat na hi enge katan so tang ati a rintle ma ero chuan rin na tlem te nei ni ma sila esawa anga ro hluber ral chu ui om lutuk ati ani khuyama esawan rin na anei ti reng ichhar ngai lowang tlem te po anei lawani chu wangin atak sa thongot ngai to in agupat manzuara shemhuna aom chuan mak ani love sabeng tung chu alu lul chang chuan a hoi kirtir theilo anti ang hi ani andu zong ti tura anin pek to phot chuan aman chu engpo ni sela ti antum tlat reng thin ani rintle ma ero chu adang lam ani pathian lam thil angai to a tharau lam le van lam thu temol angai to ani chutiang nung changpu chuan thil mai maya ro hlu chu a hral angem ni rinna nei lo mi ten taksa du zong ti turin an nei zong chu hral theima sela rinna nei mi chu rinna tlem te nei mi po ni sela chutiang thil chu anti ve theilo ani chu wangin unau pa isoi swal ani e ati a beise ya chuan kashia ani nima selai thu soizia chuan minti thin urchel ani ati a tin Christiana chuan savano piang limte thlok thei chang nen ka te khin lo chia chutiang chu zong ngai to lovin kan thu in nel kha ngai to la kan thadun mayang ati a tin beise ya chuan engpo ni sela chomi te pathum chu midoi jep tak anni in karing ani chuti ani lo chuan konga mi local thoman shat khan antla nangem ni rintle makha engtin nge ainti hwai deulo lo besela ngam thei mai in karing ani ati a Christiana chuan mitam takin midoi zep ani anti taka nima sela ahuna lo thlen meu chuan mitlem te chawin ani ngam thin ni
inti huai iti khachu rintle mazong a huai lo ani unau pa nangpo chutiang mi chu lo ni la beima la an ngam mai che in karing ani tuna hlataka anoma wangin chu chu isoi mai ani a rintle ma anti ang chuan tuna hanti ve che mai ta che sela riludang inei mai karing ani mi ruk ru wak mi an ni ti ngai to te che ramhoilal hnuaya rong an bola an ni chuan pui an ngai hun apia nga ama nge chu pui turin a local china a o chu sakei bak nei o ang mai ani keima nge po rintlem ang bok hian ko om to a thi hlo om tak ani ti ka sia ani chungmi pathum te chuan min ron beya ngam tumin gain galo beya an ni chu au ngutin ka han awa an lalpa chu alo chuak tamaya kanun na chu engwa lova ka pe mai chela nima sila pathian khongai na awangin thir kor kalo halawa chumi awang chuan capital lo ani chutia thir kor ne na ka injam chau chungpo chuan inti mi pat chu har ka ti hle ani ka swalangot lo chuan chumi a kanin swal na sajia chu an shelo ati a peise ya chuan nima sila khongai na liana konga local nia an rin vele khan an tlan mai alom ati a christiana chuan tlan mai e khongai na liana alo lan to phot chuan englai po in an lal ho lamin an tlan bo fo reng thin ani chu mak ani love ama chu lal mi huai sen ber ani nima sela rintle male khongai na liana chu ite khin don ani ome lal khwa le tui zong te chu mi huai sen an ni vek lawani davidan goliatha ati ang khan no pangte in anti ve theim ni chen khat an chak lova chen khatin rin na nasatak an neya chen khatin tlemte chau an nei alom hemi hi mi chaklo ani a chuwangin kongdik lova akal ani ati a beise ya chuan khongai na liana chu an hne na chuan han sila ka vati em ve o ati a christiana chuan ompo ni angma sila harsa ati hle ang khongai na liana chu asyam mandan te thiam takle atha phak china mi anom chuan ol taka ngam me theimi nima sila anron nai chil chuan doya emo ringlela emo taknial point an ti thlumai theyang mi an tluk to chuan inge an isya alom engma an ti thei do lo ani tu po khongai na liana mai mun taka en chuan aser tele apem te an hu ang chu chuan ka thu soi kha atilang fiang voi khat chu anin swal na a kan nun kan lo do na lom le ati ka sia ani heng ruk mang ho hian davida an vatilungai em hemana le hezekia po kha mi huai sen tak anina a hemi te hian an han be mi chuan an kal swal mai ani petera po tir ko te ho tu ber anina a mi chia mai lavin an lo siam tamaya chu lo renga po an lal chu au phak leka a om reng ani mi in an ngam don vele hian an ma ni puiturin a lo chuak zel thin ani ama chu feile thalin beima se abeya te chuan an ngam theilo thir te chu bu bol ang leka an ngaya dar te chu thingmoi ang leka an ngaya ni thalin a hnot bo theilo virwama vom te chu enga ma an ngai lo thal te chu bu kwang ang leka an ngaya fei te chu an noi zat mai ani an ti a mi chu tiang chu mishing in enge ati theyang mi in zo pasakor anei theya aman thei fo chuan thil rok pui tak ati theyang angong chu khopui ri sin ti rin na om si a khaw ang mai maya do yin na om lawang anar kwa chu lo om tak ani achak awang chuan alom mi thir kor ha te beiturin akal zel chin mi doi te chu amusita anu izata engma in ati hlau zo lova khandai po in ati kir zo heklo athin rimin leite chu adita totoro ri te chu angai sang lova totoro ri te chu anu izata indona rim le sipai ho te thom la taka mi te a thina ni nima sela nang le ke chuan mel ma to chu ichak ozong suang midang te chu ngamin anom ti shima ila an aya ti theizok om ang poin in ngai suang kan mi pat na ngai to mai in ilom bok hek suang chutiang mi chu beihun alo thlen tak meu chuan a thalo ber an ni mai thina ni petera tu soi kha han ngai to le ila aril ro chuan midang ti aya ti that jok le anal pata na midang ti aya tran na sat aril ro kani ome nima sela chung mi pathum te ani aya an ngam le an tlom jok tunge om chuti chuan lal lam liana chutiang ruk ro te a om ti ka sha dawang chuan kan tan thil ti tur pahni a om ani ama sabera chuan thir kor ha in pho kengin kan kal tur ani
chumi an nei lo awang chuan mi in setana an ngam thin lo ani chu kan nei lo chuan min hlau thin lo ani chu wangin mi fing chuan hetiangin a soi thil dang zong a in rin na pho chula ula chumi chuan mi sual thal al thei zong chu intimate theyang ati ani tin lalpa ven na du bokin om ila a tha ani ama ngei po kan hne na akal ve ang thina hlim kora omla in heiyan davida po atilom em mosia po in apathian tel lova pen khat po pen ai chuan adin na hmuna thi mai po adu zo kani o unaw pa ani chu kan hne na akal ve phot chuan mi sang som po in min do ma sela enge hlau tur amang atel lo ero chuan wang taka be thin tu te po kha an thi mai ang keipo hi dun ma khan indona a ko om to a nima sela a thatna azara tuna hian damin min la murenga nima sela kami pat na le pachanna a chuan kawang theilove chutiang chu tok du don su ila kavalom don em nima sela lo om zong te chu kan la pel ri in ka in ring lawani engpo ni se savong le sakei bak nei chuan hei min se talo phat chu ani a chutiang pokin mel malaka po pathianin min chan chwa ka be sei ani ati a khoi takin min lo like sakla tin min lo subscribe sun zom sak zel bokla chumai pa ka min lo share sak page chuanin kalom hleang kanin mole ma zong mangtha mutui vek ule bye bye